Awle, ka channel tlawm tak mai min ngaihhlut sak a, ka thawnthu dah ang ang min lo ngaihthlak sak tu te leh min lo subscribe tu zawng zawng te in zavaia chungah lawmthu ka sawi e. Chutih rualin min support ka la ngai hle mai a, khawngaih a min lo share sak ve a, min la subscribe lo in la awm anih chuan min lo subscribe ve ngei turin ka ngen tak meuh meuh che u a ni e. Lian Hmingthangi Hmingtei ziaktu Sangsangi Khawlhring Lunglian. Ka phone rawn ri ral ral chu rang takin ka la vat a, ka thiannu Rempui a lo ni. Video call a nih avangin ka sam chu siam tha mawlh mawlh chung chuan, Aw, sawi rawh, nui chungin ka ti a. Lian hming inawmna tur chu a nuam em? a rawn tih chuan ka tum zui chawp chilh. Rem vawk tikhan min au ziah suh ka tih chuan rawn nui ar ar chung hian, I hming a ni miau si alawm, a la rawn ti hram a nih chu. Ka bulah chuan awm se, a hnung a ri leh zawt zawt tawh ngei ang. Tak takin inawmna chu a nuam dawn em? Hmeltha te an tam em? A rawn tih leh chuan ner deuh nang hian kan thleng ve chauh va, hmeltha ka la hmu hman lo. Chu lo ah hmeltha an awm pawh ka ring lo ve a ka tih chuan nui hak hak chungin i awm tirh chuan phutu che an awmin i hre lo ang. Mahse i han awm rei deuh anga phu tawk neiin i inhre lo mai ang. Thingtlang dan alawm. Aizawl khawpui boruak chhe tawh tak hip reng ai chuan a nuam daih zawk ang. Ka awm ve chak a nia, a tih chuan tawng thei ti zetin ka lo melh kawr ringawt. Miss an han ti che anga helamah lah Lian hming kan ti mai mai si che a. Oi, kan Lian hming thang hi a student te hmaah an in la thu tak vel tur ka mitthla hian ka nui a za. I thin che si, i kawlh bawk si. Naupang te kha kut i lo thlak mai mai ange aw. Tun ang laiah social media a chak tawh a, mualphona hi ho te mai a nia. Chu lovah kan tet laia kan zirtirtu ten min vuak a, kan sawi ngam loh hun lai ang kha a ni tawh lo. A rawn tih leh bawrh bawrh chuan, Kawlh min ti ve ziah suh, ka awm lo chu min ngai hle a nih dawn kha, sawi tur i hre zit zet em mai, ka lo ti let ve a. Oi, ngai nang, te si, kawlh bawk si, thinchhe si, mahse i kim ve biai bawk si. In lian hmingthangi chu a mahin a awm dawn sia, a ngaihtuah awm ve reuh, a ti a. Oi, ngaihtuah duh suh, Zandariatah pawh Bawngkawn atangin Falkawn a rawn kal ngam a nia, kan thiannu hian hlo a nei lo, amah zawk hi an hlau, ka lo tih kha, a tih leh zat zat takah chuan ka lei ka chhuah khum vak ringawt. Tak takin i chau ang, intihfel te i duh takin nakinah kan inbe dawn nia, a rawn tih chuan. Awle, hman veleh kan school vel pawh chu ka la hmuh tir ve ang che u, tiin phone chu ka dah a. Ka thiannu chu ka ngai ve reng. Naupan lai atanga inkawm chawt kan nih avangin hetia kan awm hrang pawh hi hreawm kan la ti dawn chauh tih ka hria. Mahse, mi ai hniama awm ka duh loh chuan a ngai ve si a ni. Ka hming chu Lian Hmingthangi a ni a, Hmingte min ti mai thin. Mahse, Lalrempuii erawh kha chuan Lian hming ti lo chuan min ko ngai miah lo thung. Midang chu ni se ka haw ngawt ang. Ka hming hi a mawi ka ti em em lo va, ka thiante erawhin a pui hming nalh tak a ni an ti thung. MA English ka zawh atanga kum thumnaah vanneihthlak deuhin Zopui khuaah hian High School teacher hna ruak a awm a, ka dil ve chu tlin ka inrin loh nen ka tling ve hlauh mai. Ka chhungte pawh an lawm ve hle, mahse fanu neih chhun ka nih bakah an duat rawn kha ka ni ve a. Chutia khawhrana awm daih chu an ngai ngam vak lo aniang, ka chhungte hian ka thawh duh loh pawn tuna ka thawhna private school pawh hi a tha tawk an tih thu an sawi mawlh mawlh a. Kei erawh a luhlul chi, tum tawh chu tum ngat ngat chi ka nih avangin kal ngei ka tum thung. Dik tak chuan hna chu ka dil ve fo a, mahse ka tana ruat a nih loh avang nge ka tling thei ngai reng reng lo mai a, kei ngei pawh chu ka beidawng lek lek tawh zawk. Private school ah te ka inhlawh ve lawp lawp a, ka pa chuan sawrkar hna kher a ngai hleinem, eng hna pawh thawk ila, dik tak leh rinawm takin thawk ila a tha a ni mai, tiin min hnem thin. Mahse kei erawh chu private school a tawp chu ka tum ve hauh lo. Hah taka ka zirna te, ka chhungte ka tih hau takna zawng zawng te hi ru let ve a, hna tha tak neih chu ka tum lui ve tlat a ni. Hna lak tur awm se ka interview ve ziah a, ka tlak thu ka hriat rualin beidawnna in min deng zui nghal thin. Mahse chuti chung pawh chuan ka beidawng hlen duh lova. Tunah chuan ka beidawn duh loh rah chu ka seng ve ta a ni. Unau pathum niin kei hi a naupang ber leh fanu neihchhun ka ni a, kan upa ber mipa hi nupui fanau neiin a indang tawh. Ka u chiah mipa erawh private company pakhatah a thawk ve a, ka pa hi zirtirtu ve tho a ni. Ka nu erawhin in lamah pangpar a buaipui thung. Kei hi pangpar ngaina lo zet mai ka ni a, ka hmuh hian mawi chu ka ti ve thin. Mahse han enkawl a, lei tha han pek vel te hi ka thiam zawng leh tui zawng a ni ve lo. Hmeichhia ve si, pangpar lawm lutuk lo mai. Ka nu hian a ti fo va, mahse, lawm zawng a inang miau lo a ni. Tin, kan chhungkua hian lehkhabu kan ngaina em em a, hei chu kan inthlahchhawn pawh a ni mahna. Ka tleirawl chhuah tirh phei chuan lehkhabu ka chhiar nasa lutuk hi ka nu hian light min off luih sak thin a, mahse rizai hnuaiah torch light in ka la chhiar ngat ngat paih. Vanglai nia hnaruak thleng hian ka chhiar chhuak dap zel. Mi tamna aiin library-a awm nuam ka ti a, lehkhabu chhiar pah a feel veng veng hi a hlimawm dangdai ka ti bawk. Tichuan, Zopui khuaa kal turin ka inruahman chho va, ka chhungten min ngaihtuah viau mah se ka ngaihtuah awm lo ka ti lui ve tlat thung a. Hmaan atangin ka pa hnung zui hi ka chak em em a, tunah ka tan kawng a rawn inhawng ve a, bawhpelh mai mai ka tum lo. Zopui khua ka kal hma hian an VCP nen kan inbia a, ani chuan, Kan inah i awm ve thei reng alawm, mahnia awm hran vel ai chuan i tan pawh nuam zawk ang, a ti tak nain kei hi mikhual nih thiam lo, inthlahrung ru deuh mai ka ni a, mi ina han awm tawp chu ka zuam lo a ni. Chu ai chuan mahnia inluah hran kha kei chuan ka duh zawk daih. Mi ina puar khawpa chaw ei ngam lo te, inthlahrung reng renga awm te chu ka peih zawng a ni ve lo. Chutah ka pa chu hrilhin an VC chu min biak that sak tur leh in luah tur min ngaihtuah sak tir tura ka tih chuan ka pa chuan a han phone tha ve leh a. In luah tur in lo zawn sak mai dawn em ni? Ani hi chu midang ina han awm chi a ni vak lo, amah a awm nuam ti chi hi a ni ve a, a tih chuan an VC chuan, Kan inhnuai hi kudam atan kan hmang a, kan lo ti fel anga, ama luah tawk chu a ni ve mai ang. Bungrua pawh lo ken chhoh tir vak duh suh u, helamah kan ngah a nia, a rawn ti deuh thlap a. Pa fel tak zawng a ni ngeiin ka ring, amah pawh biak a nuam em em mai lehnghal a. Ka kal dawn chuan ka nu bawkin a ni ngai ngam leh lo. I hlawh hi kan hmamawh ber a ni lo, helamah pawh thawhna tur a awm reng a, tuna i thawhna pawh hi a tha tawk viau asin. Sorkar school kher hi zirtirtu puitling nihna emaw i ti tlat a, private-a i thawh chhung pawh hian I pa hnung chu i zui hneh viau a nia, a ti leh a. Mahse, Maman, ngaihtuah duh suh u, amah a inhai kaw ve thei vek. Te viau si hian a kawlh reuh bawk si, hlauh a nei vak lo, tiin fiamthu zawngin a lo kalpui ta hlauh va. Ni e, ka pa hnung zui ka duh ka tih khan ka nu chuan private-a zirtirtu ka nih chu ka pa hnung ka zuiah a ngai mai a, mahse ka pa hi sorkar school-ah a thawk a, Kei pawn a hnung zuiin sorkar school-a thawh ve ngei chu ka tum tlat a, tunah ka beidawn tawpah ka tling ve ta hlauh a, kal loh leh mai mai tumna ka nei lo, kal nge ka tum ruh tlat. Tichuan ka thawhna tur Zopui lam chu ka pan ta a. An VC ten min lo hmuakin an inah chuan innghat rih turin min ti a. Zanin chu riak la, naktukah i insawn lut dawn nia, bungrua pawh lo keng vak suh kan tih kha, I mamawh awm tawk chu kan nei ve alawm, a lo ti dam thlup mai a. Kei pawh chuan thlen ni tut tuta chet vel ka peih loh avangin a thusawi chu ka lo aw ve mai a. A tukah chuan an chhungkuain min tihfel pui a, an fanu Rampuii nen pawh kan inkawm tawk viau. Ka khawhar viau dawn emaw ka tih laiin ka rualpui kawm tur an lo awm chu ka lawm letling phian. Tin, VC te hi an felin an inhawng em em a, Ka hreh ang ai ngawt chuan a hrehawm hmel lovin ka hre ta a. Zan lamah inleng neih ka peih loh avangin zan tirah inkalh sawk sawkin inchunga han len daih te hi ka hrat a. Mawi lo viau mahse mahnia awm a, lehkhabu chhiar nuam ti chi ka lo ni bawk nen inleng neih vel kha ka peih lo em a ni. Hmingte zanin chu inkhawm ve ila, ka rawngbâwl lai chuan Rampuii chuan a rawn ti a. A pawi hleinem, inkhawm chu ka duh ve reng, ka lo tih chuan, Chaw lo ei hma la, ka lo sawm ang che, tiin a chho leh nghal mai a. Keipawh inbualin ka inbuatsaih hma viau. Inkhawm tura kan kal kawngah chuan tlangval pathum vel hi an lo thu thap a, chutah kan hnunga mi chuan, Samuel inkhawm ve thin ta che u, hrem hmunah hian in aw zawng eng nge awm ni? Ti em em a insual mai le? A rawn tih chuan Rampuii nen kan in en a, kan nui hawk. Chutah tlangval zinga pakhat chuan, A ve vak vak che hian a, i inkhawm chhun hriat viau suh se, in ban veleh lo kawi theihnghilh lo la, a rawn ti let ve a. Rampuii chuan, Anni thian ho hi chu an infiam na thei a nia, a lo ti sep. Rampuii min lo nghak lawk teh u. E hei chu kan high school miss kha a ni maw? Kan hnunga mi chuan kan ruala rawn kal hlawk hlawk pah hian a ti a, ka lo bu zeuh ringawt. Nula thar lam hi hre viau suh, mikhual ral. Kan piah a tlangval te chuan an rawn ti lung lung a, chutah chu pa chuan a lu chu hiah pahin, An uang ve mai mai a nih kha, a tih chuan Rampuiin rang takin, Duhawm, enge tunlai in thil ah sangha a la tam em? a lo ti vat. Aw, tam a ni mai. Engtikah emaw rawn man leh ta che u, a lo ti ve vat a. Chutah Rampuii chuan phur hmel fe hian, Ka chak lutuk, nangni chu dil in nei tha a, chu lovah in lei let a zau bawk nen, thei hai a tam thei si. A rah tak tak hunah kal leh ang u aw. Hmingtei pawh hian nuam a ti ngawt ang, a tih chuan ka lo phur ve viau mai. Leilet vela kal a, dila sangha man vel te chu ka chak ve zawng tak kha a ni reng a. A khaw mite an felin min ti tlangnel thiam a, kei pawh nuam ka ti thuai bawk. Ka nu ber hi a ni min ngaihtuah em em a, zan tin min rawn call a thulh ngai lo. A nuam ka ti lutuk ka ngaihtuah awm lo ti mah ila, a tuk lawkah a hrehawm em, nangmah chauhin i awm sia, i hlau lo ami? a rawn ti tho zel. Zankhat chu naupang test question tur set ka ngaih avang chuan inchungah pawh chho lovin dawhkanah chuan ka inchhawp hnawk ve rup a. Ka zo titi ah chuan kawngka an rawn kik avangin ka va hawn a. Hmanzana inkhawm kan kal rualpui Duhawma leh a inhnial fiampui ho kha an lo ding deuh thap a. Duhawma chuan inthlahrun hmel tak hian, Miss, kan lo leng ve tawp, a lo ti a, kei chuan nui chungin, Lo leng ru, in va fel ve, ka lo ti a. Inthlahrung tak hian an rawn lut ṭham ṭham a, an ṭhut fel hnu chuan pakhat hian, Rawn len kan tum ṭhin a, mahse, i inkalh daih zel a, a tih chuan duhawm angei chuan a nghawk deuh pawp a, kei chu ka lo nui hak. Nia, mahnia awm chuan a khawhar thlak ve ṭhin em a, inchungah ka leng ṭhin a, ka tih chuan, Leng tawh suh, kan lo leng ziah ang. Lenna tur kan hre lo thin lutuk a, chu pa bawk chuan a ti leh a, kei chuan, A, a pawi hleinem, a khawhar thlak loh deuh ang chu, tawngkam tha in ka lo ti ve a, an rawn len tak tak erawh ka hlau ru viau thung. An thian ho chuan an ti ti a, a kar lakah min rawn fiam leh thin. Chutah kan awmna te min zawtin rin aiin kawm an nuam phian mai, Ruata an tih chuan, Hmingte, mahni chauha awm hi i hlau lo em ni? a rawn tih chuan, Mihring tih loh hi chu hlau em em ka nei lo, ka lo ti ve mai a. Mak tih hmel zeta min enin, I kawlh reuh ngawt lo maw? a tih chuan nui chung hian, Nei em em nei lo mah ila, hlauh erawh ka nei lem lo, ka lo ti uang a. Duhawma ber chu a rawn nui chhuak hawk. Kan nula rim ber hi keini aiin a huai zawk tlat. Ruata ai phei chuan a huai fe zawk, a tih chuan Ruata chu zat loh hmel deuh hian a nui a. Kei chuan, Engati maw? ka lo ti vat. Samuela an tih chuan nui chungin, Khawdaia mi bialnu a nei ve a, a rimin amahin a haw ngam ngai lo, a bialnu naute a inthlah tir thin. Amah a a haw chuan a tlan vak zel. In a thlen chuan a hah thei lutuk. A chhungten misualin an um emaw an ti thin. A chang leh a bialnute in bula mi Pathian thu lama tui zet hi Pathian thu a sawipui a, an inthleng a inthlah tir thak zel a tih chuan an nui hak hak a. Ruata ber chuan, Sihal pal veng an ni miau a, a hlauhawm ve theih zia aw. In bulah electric ban pakhat a awm a, a pa in electric veng a ti ve ringawt a, tun thleng hian electric veng kan khua mi zawng zawngin an tih phah a, a tih chuan kan nui ham ham a. Thingpui te ka lum a, an inzawh hnu rei lo te ah chuan an haw ve mai. An haw hnu chuan a reh deuh hawk in ka hria. Ka rin aiin an bula awm kha a nuam in a hahdam thlak zek mai. Mut mai tuma room a ka lut chu kawmthlang lamah Tlangval rual ho tial zet zetin guitar nen an zai a, eng emaw zawng hian ka lung an ti leng tlat a nih chu mawle. Tukverh ka hawng a, thla lah chu a lo bial em em mai leh nghal a. Ka dah vang vang lai chuan. Kawmthlanga tlangval zai zinga pakhat chuan, Locks, locks bro, ka hla thul khung sa ang u, tiin guitar chu a perh zui nghal a. Chutah ke hminga hla chu sain, Ka tih loh tur ka tih vangin kan nih loh tur kan ni a, sawi loh tur ka sawi vangin kan sawi loh tur kan sawi ta, kan awm lohna tura kan awm thin vangin kan awm loh dan turin kan awm zo va, thinlung hliam kan insiam a, hrang lo tur kan lo hrang ta. Tunah zawng nunhlui leh nang ngaih hi dam chhunga ṭah hla tur tih lai chu uar zetin an sa a, chutah pakhat chuan, Ka chanchin hi tumah ka hrilh ngai lo, mahse ke hminga hian a hre vek. Min lo hre chiang ber mai ka u ke hminga hian a tih chuan ka nui deuh hawk a. An sa zel a, an hlasak chuan engtin emaw ka lung a ti leng thar thut a, ka phone chu phawrhin ka rilru a thu awm chu ti hian ka ziak chhuak a. Sawt miah loh tur nunhlui ngaih vangin ka chau va, ka thawk te chu a cham dawn lek lek hian ka hria. Ka hnaih a thil awm engkim chuan amah min hriat chhuah tir a, mahse lo kir leh tur erawhin ka duh der si lo. Ka ngai a, ka ngai tih erawh hre lo se ka la ti fan tho si. A tel ve lohna khawvel hi nuam tihna ka nei lo va, mahse a tel ve na erawh hrehawm ka ti tho si. Ka thil ziah chhuah chu en vang vangin status ah ka up a, chutah minute khat pawh a liam hmain Rempuii message ka dawng nghal zat. A sawi tur chu hre lawk deuhin ka inhria, nui chung chuan ka open a. I ngai a mi? I lung a leng em? a rawn tih chuan, Umm, zanin chu ka ngai ve khawp mai, tiin ka chhang a. Ani vang kha chuan na tawh lo la ka ti, ani pawn chhungkua a din tawh a, nang pawn kawppui tur i zawn a hun ve tawh a nia, a rei tawk tawh bawk alawm le, a rawn tih chuan, A harsa a ni, tih zawngin ka reply. Chutah, I awmnaah khan bialpa nei la, pasal ah nei nghal ang che. A ni vang mai mai a nat reng i phu bik lo, a ni pawh a hlim a nih chuan nang pawh i hlim ve thei a ni tih kha hmuh tir rawh. A tel lova i hlim theih zia hi a hmuh ngei ngei a ngai, a tih chuan chhang tawh lem lovin van lam chu ka melh vang vang a. Chutah ka phone rawn ri in ka en chu amah a ni. Ka khur der der a, ka awmdan chu a danglam zo vek niin ka hria. Ka la dawn nge dawn lo ka inngaihtuah laiin a ring zo hman a, mahse a lo call nawn leh nghal vat. Thawk la hawkin, Hello ka ti a, ka maimit chhing nghal vang vang. I status ka lo hmu a, zawi sap hian a rawn ti. Ka hide emaw ka tia, ka lo hide lo ni maw? Pawi ka ti nghal vawng vawng mai. Ka awm awl lutukin ka thai kawi ve mai mai a nih kha ka tih chuan ani chu a ngawi vang vang a. Chutah rawn thaw chhuak deuh hakin, Keimah i tihna em ni? a rawn tih chuan za lo deuh hian ka lo nui lui a. Khatianga thu ziah mai mai ang kha nuam ka tih zia i hriat kha, lehkhabu ka chhiar nasa a, huat han phuah mai mai hi nuam ka ti thin alawm, nangmah vang erawh ni hauh lo ka tih chuan dawt ka sawi zia nem nghet turin ka mit atangin mittui a rawn far a, ka biangah chuan a rawn luang lum thla pap mai. Hlim rawh aw, hlim reng turin ka duhsak che a nia. Chuan, nang chuan i inpeih hmain pasal nei ve hauh suh. Keimah avanga i natna te kha a dam chian vek hunah chauh pasal nei rawh. I dam chian hmaa tu emaw nen inzawmna i siam a nih chuan i dam chhung inchhirna tur a ni mai. A rawn tih chuan zawi fiah tak hian, Ka dam chiang tawh alawm, i fanu leh i nupui an muhil tawh ami? ka ti ta daih a. An in lamah an haw phei rih a, thil hre chiang lo a midang nen inzawmna ka siam rah chu ka tel ve mek a nih hi. Theihnghilh thei si lo che in ka nei let leh thei si lo che a, a tih chuan, A, kan mu tawh ange, ka chau deuh hlek a tiin chhuan lam ka siam ta daih a, ani pawh chuan, Muttui le a rawn ti ve mai a. Phone kan dah hnu chuan ka meimit chhing vang vang a, engtia rei nge la ngai dawn le ka ti sep. Ni e, ani kha ka hmangaih leh duh ber a ni thin alawm. Ani nen chuan engkim kha a nuamin a hlimawm thin a nih kha. Mahse, tu emaw dawt sawi vangin ani chuan min ring zo ta si lo va. A hming chu Zonunmawia niin kan kohhrana mi a ni. Ka zirna avang hian inchhungah ka tawm nasain kohhranah pawh ka inhmang over lo va. Mahse, ka zirna ka zawh atang khan ka theih tawpin kohhran lamah ka inhmang chho ve a. Chuta tang chuan kan inhria a ni. Kan group a in ang a, kan group ah chuan hruaitute zinga mi a ni bawk. Ani chu a felin a bula awm a nuam em em a. Member hla huikhawm a thiam em em bawk. Keini member te pawhin hruaitute zingah chuan kan nel ber pawl a ni. WhatsApp lama inkhawm tur leh hnatlang tura min sawm peihtu ber a ni a. Hnatlang kan lo rei deuh a nih pawhin mi thlah haw a hreh ngai lo. Ruihtheih thil pakhat mah a ti lova, kohhranah a inhmang em em bawk. Fiamthu hian Rempuii hian min dem fiam fo thin a, kei erawh ka lo nui liam ve mai mai zel. Zan khat chu chaw kan ei kham chiah tiin Rempuii a rawn lut a. Branch hnatlang a awm kha group inchhiar a awm dawn leh nghal, hnatlan i tum lo ami? a tih chuan ka lo en haw ringawt. Min en haw suh, phone te i en ve lo ami? U Mam, nang hnatlan i tum em? tiin U Mama chu a en leh nghal zat a. U Mama chuan, Zanin chu office lam thil khawih tur ka hawn teuh va, in thian dun khan min lo kep mai ru a tih chuan Rempuii chu ka bulah rawn kalin ka beng bulah zawi tein news ka nei ania a rawn tih chuan ka melh ringawt. Ka nu chuan, Bawi, ka lo ti fel mai ang, han insiam rawh a tih chuan Rempuii nen ka room lamah kan kal ta a. Room kan lut chiah tihah chuan Zonunmawia'n i thiannu kha rawn sawm ngei ngei rawh, ka message a sin thei lo a ti che a. A tih chuan hmui ti pawrh chungin News i nei ho thei si ka lo ti thung a, chutah ka khuma thu thla hnawk chungin A ho ti suh, Zonunmawi hian a duh che ania aw, a awm dan atang hian hrethiam ve rawh, tlangval fel, ruih theih thil ti lo, sawrkar hnathawk smart bawk si, a pa lah kohhran upa tiin maimit chhin pah chuan a ban a phar vel huang huang a, kei chuan lukhama vawm pawp pah chuan I duh duhin sawi thin lo teh, ka lo ti a. Thu tak zawka min melh chungin, A ngaihsak zia che hi i hrethiam lo mai a nih kha, a tih chuan ka nui ringawt. Ni e, Zonunmawia hian zing tin min rawn wish thin a, kohhran thilah lo pawh min biak zeuh zeuh a hrat. Mahse, chutianga ngaihzawng lam chuan min en ka ring lo thung. Amah hi tlangval fel leh hmelchhe lo tak a ni a, a pian a nalhin a sang tha hle bawk. Keini ang chu min duh ve rin ngaihna ka hre lo hrim hrim. Rempuii lah hian a rilrua awm awm hi a sawi a, Zonunmawia hian lo hriain min huat phah te ka hlau zawk hial mai. Mahse mak deuh maiin chu mi zan atang phei chuan Zonunmawia chuan min rawn be ngun telh telh a, inkhawm bana kan ina rawn luh kawi te a hrat chho bawk. Kan induh thu sawi miah lo mah ila kan awmdan leh chezia ah chuan kan inhnar lo tawn ve ve a ni tih a hriat theih. Inbemna awm hauh si lovin kan inkawp chho chu a ni deuh ber mai. Kan inzui a ni tih hria chu an awm thuai a, min lawmpuitu an awm rualin lawmte lawmpui ve thei miah lo, selna ringawt zawng ho pawh an rawn lang thuai bawk. Mahse chung ho tawngkam mai mai chu enga tan mah kan ngai lem lo thung. Kan pahniha khawvelah kan cheng a, la inkawp rei lo viau mah ila kan duh a thuhmun a, kan inrem phian. Lehkhabu ka ngaina ka tih tawh kha. Chutiang bawkin Zonunmawia hian lehkhabu a lo ngaina ve tho va, kan lehkhabu chhiar tawh ho te sawiin lehkhabu te kan inhawh tawn a. Kan writer duh ho te sawi dunin kan pahnih chauh pawh chuan tu dang mah kan ngai bik lo ti ila dawt ka sawi hauh lo vang. Tichuan kan inkawp chho ve zel a, min ngai pawimawh thiamin ka duh dan min zahsak thiam em em a, Han inhauh leh intih thinrim kan nei ngai lem lo. Amah pawh hian fiamthuin, Thil tisual der ve teh, inhauhna tur hi a awm lo ve e, i laka han tih tauh vel te hi ka chak ve thin, a ti thin a. Keimah zawk hi ka naupanna langin ho te te a tih tauh hi ka hrat a, chutiangah chuan a mipa zawk a nihna angin min thlem dan pawh a thiam thin hle. Chutia kan inkawp chhoh lai chuan rin loh takin kan inkarah tu emaw an rawn tla zep ta a ni. Ka la hre reng a, ka theihnghilh leh theiin ka ring lo bawk, ka dam chhung hian ka hre reng tawh dawn bawk. Nikhat chu kei leh Rempuii leh a bialpa leh a bialpa thianpa te nen chuan kan chhuak ho va, Rempuii bialpa birthday a nih avangin KFC min treat a, kan hlim dar dar viau. Zonunmawia nen pawh kan inbe reng a, mahse zan lamah chuan a reh ta hmak mai. Ka call a la duh lo va, ka message lah a chhang duh hek lo. Kei lah hmeichhe luhlul chi ka lo ni bawk nen, ka message a chhan hma chu ka text ngat ngat a, min chhang lo a nih chuan vawi sang khat pawh text ngai se ka text mai ang tih kha ka rilru a ni. A hnuah chuan a ning ve ta deuh nge? I mak vak vak lutuk tih zawng a rawn thawn a, kei chuan. I reh hmak chhan ka hriat hma chu ka ngawi mai mai lovang, ka lo ti let ve zek a. Chutah, Chhun lama Rempuite nena kan chhuah hona thlalak chu a rawn thawn a, Nuam i ti hle mai, min phatsan hi ka ring ngai lo a nia, mahse a chiang e, a rawn tih chuan nui lai lem hi ka va thawn vak a, chutah ka hrilh vek che kha Rempui bialpa birthday a nia, a thianpa leh kan thian dun kan chhuak ka tih kha ka tih chuan Rempui bialpa leh i bialpa ni zawk lo maw? Heti em em a han inngaihsak mai chu tiin thlalak a rawn thawn leh a. Ka thil ei ka hmui a kai Rempui bialpa thianpa in min hruk sak lai hi a lo ni a. Hetiang thlalak te hi engtin nge a lo neih hman ni? I ngaikawi nih kha bialpa ka nei tih an hre vek. Tin, kan kalna tur leh kan tih tur ka hrilh vek che kha ka tih leh chuan i bialpa nen in ni dawn tih i sawi lo a rawn ti leh a. Ka luhlulna leh dawhtheihna a cho chhuak chiang hle. Vawiinah kan tih tur leh kan kalna tur engkim ka hrilh a, chuti chung pawha min ring lo tu chu ka biak zui reng chhanna tur ka hre bik lo. Ka insawifiahna pawh a ring lo a nih chuan tiin insawifiah zui tumna ka nei ta lo va, ka reh ve ta hmak. Ani pawhin min biak zui a tum lo va, kei pawn ka nei zui lo bawk. Dik tak chuan duh viau mah ila, a laka va tlawm vel kha ka chapo na in a tlin tlat lo. Tichuan, a tawi zawngin sawi ta mai ila, an in thudik hriat tumin a bei lo va, ka in insawifiah leh chuan ka tum tawh lo bawk. Kan inkar chu a zau tial tial a, kan inbe ngai ta lo. Inthenna thu awm hauh si lovin kan tawp chu a ni ta mai a. Na chu ka ti ve thei lutuk alawm, mahse ka thusawi a awih lo va, Insawifiah leh chuan ka tum tawh bik loh avang te pawh a ni mahna. Tichuan kan inthen atanga reilo teah kan kohhran ami tho ngaihzawng a nei a, an pahniha an hlim hmel hmuh harsa ka tih zia te kha. Anni hlim taka an nuih laiin kei erawhin thinlung na tak tuarin ka lo thlir a, hmalam a pan mai theih laiin Kei erawh hma lam pan ka harsat tlat a, ka khawvel hman mekah a tel ve tawh lo a ni tih hre mai la, midang lak luh erawh ka tum chuang der si lo. Inzui pawh an inzui rei hmain an inneih tur thu ka hre leh ta a. Na hi ka ti vawng vawng lutuk, mahse sawi theih ka nei lo, an inhmangaih chuan a tha a ni mai e. A hmingin kohhranah kan inhmang ve a. Nihna hial te ka nei chho ve a, an inneih nia hla rem tur KTP in kan zir zan phei chuan ka awm tluan ve thei lo nghe nghe. Min dem pawh a ni mai thei. Mahse an inneihna a kal a, hla va rem kha ka tana tulna awmin ka hre miah lo a ni. An inneih dar a rik meuh chuan kei chu ka room ah mittui nen ka awm a, ka rilru in thil tam tak ka ngaihtuah a. Ka chapona dah tha in lo insawi fiah ila, Thu dik kha lo hriat tir ta zawk ila ti ten ka ngaihtuah a, mahse chu erawh a tlai tawh. Chapona, he thil hi a ni, mihring nuna thil huat thla la awm ber chu. Kan chapona ve ve avang chuan tlawm zawk nih duh lovin kan indo va, a tawpah erawh kan nat phah fo si. Engmah erawh siam that theih a ni tawh lo thung. A hlim hle emaw ka tih laiin ani pawh a lo hlim bik lo a ni tih fiah nan zanin ngei khan a call ka dawng si a. Ka phone ka en chuan a lo tlai tawh viau. Kum thlanga tlangval zai ho pawh an awm tawh lo. Ka thil ngaihtuah a talangin ka meng rei phian mai. Hun eng emaw chen ka hriat chhuah tawh loh, ka theihnghilh hlen tawh emaw ka tih kha kum thlanga tlangval zai ho avangin ka hre chhuak thar leh awn awn mai a. Ti rilru chungin ka khum lam chu ka pan a. Zan ka men rei avange a tukah chuan thawh ka hei chiang kher mai. Rawngbâwl hman a nih tawh loh avangin thingpui leh chhang ka eiin ka in sawk sawk a, hmanhmawh deuhin school lam chu ka pan a. First period ka neih avangin ka hmanhmawh hle. Class ka zawh a, ka phone ka en chu number lawng hian Morning tih min lo thawn a, rang takin a DP ka en vat, duhawm ang ngei kha a ni, ka nui deuh suk a. Morning ka va tih let ve chuan a sin rang kher mai. Nizanah kan men rei deuh che nge? Thaw i hai a ni maw? I reply tlai hle mai a rawn tih chuan Ni lo ve, ka buai deuh va tiin chhuan lam ka siam ta zung zung a. Chu mini atang chuan Duhawma chuan min rawn biak a hrat ta a, rawn len luh an hrat chho viau bawk. An thian ho bula awm a nuam a, ka khua pawh a har loh phah viau. An nui duhin fiamthu an duh a. Thil ho mai mai an sawi te chu ngaihnawm ti zet hian ka lo ngaithla leh veng veng thin. Zan khat an lo leng chu Rampuii a lo chhuk thla ve bawk a, an ti ti siam siam mai, chutah Rampuii chuan, Duhawm, Hmingtei te exam an zo tawh tho a, in lei letah chuan kal ila. Dila sangha te chu kan man nghal anga a tih chuan midang ho pawh chu an lo phur viau mai. Keipawh ka la kal ngai lohna a nih avangin ka kal ve chak hrim hrim bawk. A pawi hleinem, naktukah kal ila a ni mai alawm, mahse in chau viau mai anga a tih chuan Rampuii chuan Awi awm loh em mai a, Hmingtei pawn nuam a ti viau ang, sangha thar lam deuh deuh ei te pawh a chak awm alawm a lo ti vat a. An inrawt phur chawp a, a tuk zing dar kua a chhuak tur chuan thuthlukna an siam ta der mai. An phur tlang em em mai leh nghal a. Zing lam thawhhma an ngaih avangin len pawh an leng rei lem lo. A tukah chuan rampui ber chu a rawn hman hma ngang mai, a lo chak tawh ngang te pawh a nia nge. Tichuan, Duhawma te min rawn sawm hun chu ka inah chuan kan lo nghak ta ran a. Anni pawh an lo thleng har lo. Duhawma chuan car a keng a, kei leh Ruata leh Rampuii chu kan chuang a, Samuela leh Hriata erawh bike in an inphur thung. A hmun kan thlen chuan ka rin aiin a nuam a, kan hmuh theih chin zawng chu lei let vek a ni mai. A zauin a hmun a thaw veng em em a, motor ri bengchheng hriat tur a awm lo va, sava hram leh rannung dang hram ri erawh hriat tur a awm reng thung. Maimi chhing vang vangin thawk ka la deuh hak a, ka lo suangtuah thin hmun ka ti zawi sap. Engmaw? Duma chuan min en ha chung hian a rawn ti a, ka lo sawi ring deuh a ni maw? A, eng ni lo ve, ka lang, tih pahin ka hma zawnah chuan ka kal hnawk hnawk a. Khuar Duhawman a ti hman chauh tihah kawr ang reng deuh khuar thuk ve deuhah chuan ka tla lut a, a la reuh phian lehnghal. Khuar a awm ka rawn ti dawn chiah a tih pahin Duhawma chu a rawn tlan phei a, midang ho pawh an rawn thleng phei chawp chilh nghal. Ka pil lek lek leh nghal, min pawt chho va, ka zak rilru phian mai. Samuela bialnu kha kan lo hruai ve lo a ni. Hriata chuan ka zah a hlau deuh nge thil dang chu a rawn sawi ta vat a, chutah Samuela lah chuan, Sawi teh suh a, a ni ai kha chuan kan thenawm te vawk dam chhung enkawl pawh ka thlang zawk a lo ti teu hlar a. Duhawma chuan zawi te hian, A na em? a rawn ti sap. Na lo ve, ka lo ti ve mai a. Mahse rin ai chuan a na ve zek. Ka kut leh kiu lah chu a pilh deuh phung a. Thlama kan indah fel hnu chuan dil lam chu kan pan a. Lena sangha an han man te chu a nuam ka ti khawp mai. Ka vawi khat kalna a ni a. Hetianga sangha tam phei chu ka la hmu ngai lo hrim hrim nen a hlimawm phian mai. A te deuh kan chhuah leh a, a lian tha ve pangai ho kan man zel a. Kan man zawh chuan thil ei a lo hun der mai. Duhawma chuan kan sangha man chu a chhum nghal a, a chhum lai chuan Rampuii theihai a rah tan tawh a, mahse a la lian vak lo. In duh chuan va lo rawh u, a tih chuan Rampuii chuan, Yes, chi thak siamna tur a awm em? A lo ti vat a. Awm e, a tih chuan Rampuii chu thuk zawnah han kalin a han siam hrut hrut a, chutah, Hmingte lo kal rawh tih leh chhuah a rual a, kei pawn ka zui chhuak ve nghal. Theihai kung pawh chu an lo nei ngah phian mai. A kung a hniam tehlul nen a rah tha hlawm phian leh nghal a. Duhawma te hi leilet hi an nei zau a, dil lah an nei tha si. Kan khua ah chuan a awm thei pawl tak an ni, mahse a chapo miah lo, a tih chuan lo bu ve nghatin, Nia, amah te hi a fel, a zir sang em? ka lo tih chuan, MA a zo ve alawm, mahse sawrkar hna vel aiin leilet enkawl hi nuam a ti zawk a. Hnathawk chu chhawr tho mahse a kutah hian a chhungte hian an dah deuh tawp mai. A pa hi kan khaw higher headmaster hi alawm. Kan khua awm nghet hi an ni bik lova, an naupan laiin a pa hna avang hian an rawn pem a, tihian an awm nghet ta anih hi, a tih chuan mak ka lo ti viau. Kan inbe ve nasa viau a, a pa hna leh a zirna chungchang vel engmah a sawi ngai lo hrim hrim. A nih chu mawle, a pa pawh hi a fel ve hrim hrim bawk anih hi, ka tih leh chuan mipa awmchhun leh upa ber ania. Nau hmeichhia pahnih hmeltha zet zet a nei alawm. An unau hi a nu an chhun a, an hmelchhe lo vek. Star tu an tam thei teh mai ania aw, a rawn tih chuan ka lo nui ringawt a. Mahse, a ngaihven ngai miah lo kha ania, nang chu a duh hmel che ka ti. Theihai ei pah chuan a ti leh siam siam a, chutah Samuela chuan thlam kawt atangin, Chaw a ei theih tawh. Kut vei meuhin a rawn ti a, kan ding vat. Hmingte, lawk, chaw ei khama ei tur kan lo leh lawk tih pahin Rampuii chuan theihai chu a ban mawlh mawlh a, kan phei ta thuai a. Sangha thar lam lutuk a ni bawk a, a tui kher mai, keipawn ka ei ve teuh nghe nghe. Kan ei zawh chuan thu ngil thei pawh kan awm meuh lo. Thlam ngheng chuan kan thu awn diai hlawm a. Awi, ka puar lutuk hi ka pum a puak lo chauh e ka chhuak leh dawn mang e. Hriatan a lo tih chuan Samuela chuan, Mawl chawl lo i nin awm lutuk, thil ei puar lai laiin a lo ti hluk a. Hriata chuan nui pahin, In la ten chhe ve sia e, chu aia hmel ten awm leh rap awm zawk pawh i fawh ngawih ngawih thin kha a tih chuan Samuela chuan Hriata chu a tlawh pawp a, keini ho chu kan lo nui dar dar. Chawhnu lamah chuan thlai leh thei eng eng emaw kan vai khawm a, kan haw ta a. Kei pawn sangha leh thil dang ka hawn ve teuh mai. In ka thlen ve leh ka nu ka phone a, kan i hman dan te chu nuam ti takin ka sawi siam siam a. Sangha kan man dan leh kawra ka tlak dan vel te chu ka hrilh a, ka nu pawh a nui ve hawk hawk mai. Chutah, i awmna chu a nuam i ti maw? I lo haw duh em? A ti leh tan tawh a, kei chuan, Nuam lutuk, lo haw lam ka ngaihtuah lo, ka awm hlen mai thei ni, ka tih chuan ka nu pawh chu rawn nuiin, Pasal rawn nei haw la tha ang, a lo ti ve tawh a. A hma ang em em chuan min ngaihtuah lutuk tawh bik lo. A hma kha chuan min ngaihtuah lutuk kha biak te hi ka inthlahrung lek lek a nia, mahse tunah chuan ani pawn ka hna chu ka tui na ber a ni tih hriain min lawmpui thiam ve viau tawh mai. Tichuan Duama te nen pawh kan inkawm chho zel a, ka in chu awmkhawm nan ber an rawn hmang a ni der tawh, card an rawn lei a, zan lamah phei chuan in bonus leh indawl chuh te kan hrat a, a chak lo tui in kan tih thin avangin chak loh ngun deuh chuan zanah zun a chhuak sek zel alawm mawle. Zan khat chu Duama amah chauhin a rawn lut hlawl a, kei chuan Khawnge midang? ka lo ti vat. An rawn tlai deuh ang, ka hman hma deuh sia ka lo kal hma mai mai a tih chuan lo nuiin nula rim tur dang hi chu in hre lo ve ngawt mai ka lo ti a, chutah Duhawma chu ka bulah rawn thuin Hmingte ka awm dan atang hian i hre tawh tho anga inthup buai vel hi ka peih tawh lo, ka duh che a ni a rawn tih chuan kei chu ka thu ngil nghal awt ni berin ka hria. Dik tak chuan Duhawma hi ka duh lo a ni bik miah lo. Mahse, ngaihzawng nei leh tur hian ka inpeih em tih ka hre lo a ni. Duh chu ka duh a, a bula awm pawh nuam ka ti ngei alawm. Zongnunmawia'n ka thinlung na taka a lo hliam tawh avang khan midang nei leh tur hian ka la inpeih lo a, ka inpeih lawkin ka ring lo bawk. Duhawm, ka ti deuh hap ringawt. Min chhang nghal rawh ka ti kher lo. Mahse, hetia inzep kual reng hi a ninawm ve tawh em a, kei chuan ka peih tawh lo, a tih chuan ka ngawi deuh reng a. Min duh lo a nih pawhin a pui lo. Thian kan ni reng thei tho a nia aw. He thu ka sawi avang hian min huat phah lo la. A hmaa min kawm ang khan min kawm reng dawn nia a tih chuan a mitah pawh ka en ngam tawh lo. Hnuai lam bih deuh reng chung hian ngaihzawng nei leh tur hian ka inpeih em ka la hre lo a ni ka ti zawi deuh sup a. Chutah ka kut chu rawn vuanin na taka hliam i tawk ve tawh tho a ni maw? I inpeih lo a nih pawhin a pui miah lo a nia, thinlungna hi chu a nat em avangin dam pawh a dam har reng a ni tiraw? Kei pawh hi na takin ka lo awm ve tawh a, ka hrethiam lutuk che a nia a tih chuan zawi sepin Ka lawm e aw, ni e, engtik nge ka inpeih ang tih pawh ka hre lo ka ti pah deuh nawk nawk a. Chutah pawn atang chuan Hriata leh Samuela chu an rawn zai thla ruah ruah a, guitar an rawn keng a ni ngei ang. Zanin chu zai ang u, lung a leng alawm mawle. An rawn tih luh chuan keini pawh chuan engmah kan sawi chhunzawm thei ta lova. Kei chuan phur takin, Fawm ngaihhla sa ila, kei chu fawm ngaihhla hian ka lung a ti leng tlat zel, ka lo ti ve vat. Chutah an thian thuma in enkual chuan Samuela chu a rawn khuh deuh kharh kharh a. Famngaihhla chu sa lo mai ang u, tu emaw lung hmu hnu kan kai tho palh ang, a tih chuan Duhawma chuan rang tak hian, A pawi lo, a pawi lo, sang u, tunah chuan khatiang ang em em khan kan tuar tawh hleinem, tuar dan pawh ka thiam ve tawh a, a tih chuan a awmzia hre lo zet hian ka melh kual a, mahse tumah chuan min en let ve hauh lo. Hriata chuan guitar chu perin a zai ta nghal a. Samuela chuan ka tui bottle ruak chu a lo khawng ri ve bawk. Anmahni tawkah chuan an zai tui hle. Kei erawh an thil sawi awmzia kha ka hre lova, rampui zawh chian ngei a ngai a ni ka ti rilru vawng vawng thung. Tichuan inrinnia in ka tihfel mawlh mawlh lai chuan rampui chu a rawn leng a. I va intifel nasa ve a rawn tih chuan nui sang hian Chawlh ve chhunah hi chuan tih tur hi a lo tam thei lutuk a, lo kal rawh ka lo ti thuai a. Thei ei la ka ti dawn a, ka it chak tlat. Tih pahin theihai pum hnih a rawn keng lang a, kei chuan a tui ngawt ang tih pahin plate leh chem ka la a. Kan ei lai chuan hmanzana Duhawma te thian ho awm dan kha ka hre chhuak zawk. Rampuii hnenah chuan, Rampui, Duhawma hi a chhungte ah tu emaw thi an awm tawh ami? ka ti ta tawp mai. Ani chuan a thil ei lai chawl meuhin, Awm pawh ka hre lo, engati nge? a ti ve a. Hmanzanah famngaih hla sa ang u ka ti a, Duhawma kha an en thup a, eng nge maw a awmzia ka ti mai mai ka tih chuan thil hriat chhuah nei ni awm tak hian E! tih pahin a ban a phar hluai a, kei chuan ka lo en vat. Mafeli, Duhawma bialnu hlui hi a boral tawh alawm, mahse kum nga vel lai chu a liam tawh a tih chuan hriat chian leh zual ka chak ngawih ngawih. Chutah Rampuii chuan sawi zawm lehin, Mafeli chu kan khaw nula fel leh hmeltha tia an sawi kha a ni ve a, Duhawma nen pawh hian an inzui nasa lutuk, an hmeltha dun si, an hmuhnawm thei a nia aw, an induh hmel thei bawk si a, mahse Mafeli kha a hrisel lo ve a, a thih hma kum phei kha chuan a dam lo ngun lutuk, a dam zeuh zeuh ti ila dawt kan sawi lo vang, amah pawh kha hmuh theih khawpin a cher chak. Aizawlah an lo kalpui a, test eng eng emaw an neih hnu khan thisen cancer a ni tih an hmu chhuak a, kha mi hnu atang phei kha chuan ruhkawl hlang hi a ni mai, a khawngaihthlak a nia aw. Duhawma hian a duh ve si a, a awmpui deuh chawt. Aizawlah pawh vawi hnih chu a rawn kalpui ve nghe nghe, a natna an hriat atanga reiloteah a boral zui nen khatih lai khan Duhawma tuar lutuk kha Kan khaw mi ho zawng zawng chuan kan khawngaih vek. A tih ngai miah loh, zu hmang khan a inhnem a, harhfim lai mang a nei ngai lo. A chang leh Mafeli thlanah te a riak a, a chang leh amah chauhin leiletah a thla dawn dawn te kha a awm tawp a. Mahse Samuela leh Hriata hi an fel a, khatia Duhawma a awm khan an buaipui chawt a, Duhawma tan pawh hian an hlu asin. Duhawma status min hneh deuh tu chu maw? Khatia Mafeli a sun zualpui a reh deuh a, a rawn that chho leh deuh takah khan Mafeli thlana a thu lai hi a ni a, caption ah hian. Cancer nun rawng bang tawh rawh. Tih a hmang a, ka khawngaih asin. A thiante leh a chhungte hi awm lo sela chuan a dam chhuak zo bik dawn emawni tih tur khawp kha a ni ve a, mipa mah ni se a tuar ve tak zet a ni, a tih chuan ka lo khawngaih ve viau mai. A nih chu mawle, a van khawngaihthlak ve aw, ka tih chuan check deuh hlakin Mafeli thihhlim chhawn vela duhawma hmel chu hmuh la chu maw, i khawngaih ngawt ang. Sawi mai ai hian a takah a chiang zawk, tu pawn kan khawngaih. Thihna meuh hi chu a lo na a nih dawn hi. A ni ang tlangval fel leh entawn tlak pawh khan a tuar na em mai. Amah pawh hian a ti thin, ka nu leh pa leh khawtlang mipuite min tawngtai pui vang liau liau a ni. Chuti ni lo se ka tuar chhuak lo ang a ti fo mai. Ih maw a nu beidawng lutuk khan zing tawngtaiah te a thawh tawp zel. A tih phei chuan duhawm a awm dan tur ang chu ka mitthla a, ka hrethiam uar uarin ka hria. Ka chhung leh khat. Ka hnaih tak tak te nikhua ka hriatthiam ve chinah boral an la awm lova, a tuarna zat ve pawh ka hriatthiam pui lo maithei, mahse a then then chu hriatthiam puiah ka inngai. Hmingte duhawma hi nei rawh i inchhir miah lovang, a taima bawk si, amah hi a nghet charh reuh a, mipa innghahna tlak deuh a nia, chu lovah Mafeli tih lova a hmeichhe buaipui hmasak ber i ni, a tih chuan ka lo nui ringawt. Eng eng emaw kan sawi hnu chuan ani pawn min chhohsan a, Rampui nen kan ti ti a talangin ni pawh a rei lo satin ka hria. School chawlh hi chuan tih tur hi a vang ve duh khawp mai, a chang chuan ka chhungte ka ngai ve veng veng zel, mahse ka ngaih vanga ka hna bansan a haw tumna erawh ka nei lo, mite pawn an thei a, engvangin nge ka theih loh bik ang tih hi ka rilru ah a awm ve tlat. Duhawma pawh a rawn leng ngun telh telh a, thian ang chauh chuan ka en tawh bik lo a ni tih chiang takin kei pawh hian ka inhria, mahse ka rilru erawh ka la hrilh ngam der lo. Vawikhat ka tisual tawh a, tihsual nawn leh chu a hlauhin ka hlau a ni ber mai. A mihring mihrinnaah chuan a thain a fel em em a, mahse Zonunmawia pawh kha mi fel tak, ruih theih thil ti lo a ni ve tho va, khati kawpa fel lakah pawh khan ka tisual a nih chuan Tih rilru hi keimah ah a awm ve tlat a, chu chuan timna min pe tlat a ni. Vawikhat tihsualin keimah ah a nghawng thui bik zia hi. Mite chu an tawng sual a nih pawhin an na a, an dam leh mai thin a ni ngai a, kei erawh a kum a kum a liam tawh hnuah pawh ka la dam famkim ve thei lo chu a ni e. Nikhat chu class ka lak laiin ka phone a rawn ri sek a, class ka neih lak loh em avangin ka off leh zel. A rik ngun em avang chuan ka phone chu ka silent nghal nghe nghe. Class ka nei zo ka phone kan en chu miss call a lo tam nasa mai. Chutah call list a lo awm hmasa ber Rampuii chu ka call bek a. Class ka la laklawh lutuk a ka tih chuan Duhawmah a accident a khaw ngei awm a tih chuan ka sa nghal pup pup ni berin ka hria. Ka tha te chu a khur lek lek thei. Engtin maw? Khawi khawiah? Ka tih chuan ani chuan a leilet ka la lo haw lamah a accident a, tunah damdawi inah an awm mek, khaw thenawmah a tih chuan kal ve nghal mai ka duh. Mahse kalna tur motor hi engtin nge ka lo kal ve ang ka tih chuan lawk tih pahin a bula mi ni awm tak chu a bia a, chutah Hmingte Samuel-a'n a rawn hruai dawn che aw a tih chuan aw le ka lo ti vat a. Samuel-a chu ka lo nghak a, rei ka ti viau mai. School kawtah chuan ka tei sek a, ka tha te chu a khur der der. Teacher dang ho pawh chuan chanchin an hre ve vek a, Duhawma te nen kan inkawm ngaihzia hriain ka awmdan chu tuman mak an ti lem lo. Pawna ka tei sek lai chuan Miss Sentei rawn chhuakin, Miss, i kal ve nghal dawn ami? An lo hruai dawn che ami? a rawn tih chuan Samuel-a a rawn kal mek a, ka ti tham deuh chalh a. Ka ṭah te chu a chhuak titih mawle. Ka rilru chuan ka ṭawngṭai mawlh mawlh a. Hahdam deuhin awm rawh, eng em a thleng lovang. Miss Senteiin a tih pawh chuan ka hahdam phah der lo. Ka thiante chu a rim ṭun tawh zawk a nih chu. I thi thei lo. Ka duh thu che pawh ka la hrilh ve hman lo che. Min tihsan miah suh ang che, ka ti mawlh mawlh a. A chang leh Mafeli nen in awm dun tawh dawn tihna em ni? Min duh thu i sawi a. Min kalsan thei bik lo te ka ti leh thul. Kei ngei pawh chu ka mumal lo tak zet a ni ber mai. Samuela a lo thlen chuan rang takin kan tlan chhuak nghal a, kawng lakah pawh chuan kan tawng miah lo. Damdawi in kan thlen chuan kawtah Rampuii leh Hriata an lo awm a, Uatah an rawn sawn chhuak tawh, a la harh lo, Rampuii chuan a lo ti vat. Uat lam chu kan pan nghal. A chhungte ho chu an lo awm thap a, nurse pawh chuan Bawr nasa lutuk lo ula aw, a tih avangin Duhawma pa chuan, Samuel, in let leh vat duh ang, in thian ho khan lo awm ula, midang ho hi an ril pawh a ṭam ang, thil kan eipui lawk ange aw, a tih chuan Samuela pawh chuan, Aw le, a lo ti ve mai a. A khum bulah chuan thuin a kut chu ka vuan a, Harh chhuak leh ngei ngei rawh aw, i harh ngai a ni, ka ti rilru mawlh mawlh a. Chutah a kut rawn che in, Tui, zawi tak hian a rawn ti a. A harh hun nghaka lo chang reng ka nih avang chuan a tawng chu zawi hle mah se ka hre chiang hle. Samu, tui a duh ka ti vat a, Samuela chuan no hian tui chu a ka ah tlem a chhung lut a, tam deuh in a la chi rih loh tiin a nui suk a, chutah min va ti hlauthawng hman ve, engti fakawa chakin nge i tlan bik a? a tih chuan Duhawma pawh a khi ve suk mai. Biak fak chi a la nih loh avang chuan kan be tam lem lo. In kan thlen thleng pawh chuan ka rilru ah a awm reng a, ka thil tih engmah pawh a tui thei tawh lo. Mahse, ka awm laia a rawn harh avang erawh kha chuan ka lawm viau thung. Rawn harh lo ni sela chuan ka hawsan thei awm si lo va. Duhawma awm lo chu kan ngui rawih a ni ber mai. Samuela leh Hriata pawh lo leng ve thin mahse, Duhawma chanchin lo chu sawi tur pawh kan hre vak lo. Amah a la nawm loh em avangin kan be ngam rih lova, a chhungte chanchin zawh tawp chu kan tih theih awm chhun a ni rih. Nili a liam meuh chuan rin loh lutukin Duhawma hnen atang morning wish ka dawng hlawl mai, ka lawmzia chu au chhuah vak mai ka duh. I tha tawh ami? ka tih chuan tha mah mah tawh ka lo haw vat ang a ti a. Sunday ah lo kal kan tum a, lo dam vat vat rawh ka tih chuan Awm phei la chu dam ang ka ni mai a rawn ti chu ka chhiar nawn ka chhiar nawn mai ka nui leh sup thin. Min ti hlau tho tawh miah suh chuan ka ngai lutuk che ka ti ve ta nge nge a, inthup buai ka tum tawh lem lo ka vawi khat tih sual avanga min hmangaihtu leh ka hmangaih chan hi ka tum tawh lo risk ka la anga ka ti sual leh anih pawhin enge pawi Ka hlim ve na tur chu ka vawikhat tihsual avanga indal tir reng tumna ka nei tawh bik lo. Ka tihsual ka ring tawh lo bawk. Thlan pakhat hmaah chuan Duhawma nen kut inkaiin kan ding dun reng a, chutah Duhawma chu thaw chhuak hawkin, Mafel, tunah chuan hmangaih ka tum ve leh tawh asin. Min lawmpui ve ngei pawh ka beisei. Enteh, a hming chu Lianhmingthangi a ni a, Hmingte kan ti thin a. Nangmah anga hmeltha em em mai a ni, min lawmpui ve em? tiin thlanah chuan a thu thla a. Hmingte a nih hi, Mafeli a nih hi, tiin min rawn en a. Kei erawhin sawi tur pawh ka hre lo thung. Mafeli pawh hian hmeltha a ti ve ngawt ang che. Chuan min lawmpui ve dawn a ni tih chiang takin ka inhria, tiin thlan bawk chu a en leh a. Kei pawn thlan en chung chuan Mafel duhawma hi ka hmangaih a, thihna in min then hma loh chuan ka kalsan miah lovang tih ka tiam a che. Mahse pialral hi a awm a, i lo nghak a nih chuan pialralah chuan ui tak chung pawn i kut ka vawn nawn tir leh ngei ang. Ka dam chhung hun chu a ni nen kan lo chhiar dun ang a, nang nen erawh pialralah inthlah tawh ngai lo turin in awm dun thung dawn nia aw ka ti rilru mawlh mawlh a.